Awle, vawiin December ni 12, 2021, Second Sunday a ni a, North East India Kohhran ten vawiin hi Anti Tobago Sunday atana kan hman a nih vangin chu mi denchhen chuan vawiinah hian vaihlo leh a kaihhnawih laka thianghlimna thu helai hmun atang hian sawi kan an tum a ni. Le engpawh ni selangin a hmasain Pathian thu thianghlim Kan lo chhiar nghal ang e. Korin khua mite hnena Paula lehkha thawn pakhatna bung thum chang 16 atang hian kan chhiar ang e. Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo em ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan Chu mi chu Pathianin a ti khaw lovang, Pathian in chu a thianghlim si a, chu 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 in chu nangmahni in ni e, tiin Korin khua mite hnenah mi thianghlim Paula lehkha thawn kan hmu a ni. Engpawh ni selangin Pathian in chu nangmahni in ni a ti a, Pathian in chu a thianghlim a ni a ti bawk a. Vawiinah hian Pathian in kan nih avangin Pathian in tikhawlo theitu lak atanga kan thianghlimna tur han sawi kan han tum a ni. Le, tihian han sawi tan dawn ta ila, thianghlim tih te, thianghlimna han tih te hi mithiamte chuan Hebrai tawng te leh Greek tawng lampang atanga ngun taka an han chhui an han hrilhfiah chuanin a awmzia chu thil dangin a pawlh loh a hlang serh thianghlim tih te pawhin serh hrang tih tein an hrilhfiah a. Chuti a nih chuanin Isua Krista hi sual reng rengin a pawlh loh, khawvel chi leh mihring chi pawhina a pawlh loh chi thianghlim a ni a. Chu Isua Krista hnungzuitute chu kan nih avangin kan thianghlim tur a ni tih hi kan thuchhiarah khan kan hmu a. Tin, Thianghlimna kan han tih hianin keini Kristian te leh sakhaw dang tena thianghlim nia kan ngaih hi a inang lo thei awm e. Hindu te chuanin Ganges lui te chu lui thianghlim an ti a, an ngaisang em em mai, an inbual a, an inchiah a, a za tel telin Ganges luiah an cheng thin a, an inchiah thin a ni. Mahse keini Kristian te rilruah chuanin chu chu kan pawm lo tawp mai a. Tin, Muslim tena lehkhabu thianghlim Koran an tih te hi keini Kristian te thinlungah chuan chuti tak chuan a tla na lem lo va. Tin, keinina thianghlimna kan han tih te pawh hi an ni ngaihah chuanin a tling lo mai thei a, an thinlungah an pawm thap lo ve thei tho mai a ni. Amaherawh chu a eng pawh chu lo ni selangin Genesis bung hnih chang sarih kan chhiar chuanin Pathianin lei a vaivutin mihring a siam a, a hnarah nunna thaw a thaw lut a, chu mihring chu minung a lo ni ta tiin kan hmu a, chu mihring Pathianin a siam hmasak ber a hnarah nunna thaw a thawk luh a te chu sual tel miah lo, engmah ina a pawlhsawp loh a thianghlim hlanga a siam a ni a. Eden-ah chuan an awm a, amah erawh chu thlemtu avangin Pathian thinlung an lo ni ta a, an lo tina ta a, sualah an lo tluk tak avangin chu chu Adama bawhchhiatna avanga huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thing rah ei ve kher lo te pawh hi Lal Davida chuan ka nun sualin min pai a, khawlohna din ka ni tiin a lo sawi ta a. Chu chu engvang nge kan tih chuanin Pathian thu an bawhchhiat a, suala an tluk tak avangin mihring Pathianin a thianghlim hlang nga a siam, sual bawlhhlawh tel miah lova a siam chu thlemtu avangin sual bawlhhlawh kan lo ni ta a ni tih hi a hmasain kan sawi duh a. Tin, Kohhran hote hi Pathian in, Pathian chenna, chu in chu nangmahni in ni tia Paula'n a sawi avang khan thianghlim tur kan ni a. Chumi kan thianghlimna tur atana vawiina kan point pawimawh deuh mai chu keini United Pentecostal Church of North East India te hian thianghlimna kawngah hian nasa takin hma kan la a, point pahnih A chhungril lam lang thei lo lama thianghlimna leh pawn lam lang theia thianghlimna nasa takin hma kan la a. Tin, pawn lama lang theia thianghlimna ah hian thlur bik langsar deuh mai kan nei a, chu chu zuk leh hmuam, vaihlo leh a kaihhnawih laka thianghlimna hi nasa takin hma kan la a, chu chu tunah hian kan thupui tur pawh a ni bawk a ni. Le eng pawh ni se angin engatinge Kohhran hote hi zuk leh hmuam laka thianghlim tur kan nih tih hi hetiang hianin han sawi dawn ta ila a tha ang e. He zuk leh hmuam vaihlo leh a kaihhnawih hi Sorkarin a do vang a ni. Khawvel sorkar hrang hrangte hian tihbo tumin nasa takin hma an la a, tichuan khawvel pum puiah pawh hian vaihlo dona ni May ni 31 ah World No Tobacco Day tiin kum tinin vaihlo leh a kaihhnawih that lohna inzirtirna ni atana khawvel hian a lo hmang mek a ni. Tin, India sorkar ngei pawh hian vaihlo leh a kaihhnawih thil khuahkhirhna dan a siam a, chu chu Cigarette and Other Tobacco Production Act 2003 tiin a sawi a, a lam tawiin Kawtpa tiin an sawi thin a ni. Chu Kawtpa chuanin hetiang hianin zuk leh hmuam tih a khap a, Chung a khapna hmun te chu bazar-ah te, park-ah te, damdawi in te, zirna sikul te leh college kan tih te, office-ah te, bus chhungah te leh restaurant kan tih te, chutiangah chuanin zu leh hmuam tih hi sorkar kawtpa chuanin a khap tlat a ni. Chumi tilui te chu a pawisa pawh chawitir theihna dan a siam a ni. Tin, sumdawhna thil dang ang lo takin heng zuk leh hmuam vaihlo leh a kaih hnawih te hi chu a fak mawina, a sawi mawina lam thil ziak hi awih a ni lo a ni. Tin, chu bakah chuan zu leh hmuam thil reng reng chu a tuamna a kawm a, a case ti ila kan hrethiam mai awm e. Chungah te pawh chuan a that loh zia a leitu tena an hmuh theih ngei tura ziak lan tur a ni a. Chu te chu kan hriatthiam theihna tur atana chutiang vaihlo leh a kaihhnawih kawmah chuanin cigarette kawmah te pawh smoking is injurious to health tih te pawh an ziak a, tobacco causes A cancer tih te pawh an lo ziak bawk a, chutiang te chu kawtpa ina a thupek a ni a ni. Chu chu khawvelin he vaihlo leh a kaihhnawih hi a do mek a ni. Tin, Kohhran hian a do bawk avangin chu chu keini United Pentecostal Church of North East India te chuan kan manual seventh edition 2020 ah chuan hetiang hian a ziak a, Kohhran member zawng zawng te zawm tur atan tisa leh thlarau bawlhhlawhna tinreng laka mahni intifaiin Bible-in ringtute tih loh tura a sawi bakah zu leh hmuam leh Kuva khawr ei leh damdawi hman sual te, pawisa khelh te ching ve lo turin Kohhran member te min ngen a. Chu chu Article 19 na section 121 na phek 82 na ah khan a chuang a ni. Helai hian han sawi let duh lawk neih ka nei a, chu chu Helai hi a ni a, Bible-in ringtute tih loh tur a sawi bakah Zuk leh hmuam leh kuhva khawr ei leh damdawi hmansual leh pawisa khelh te an tih lai taka hi enga tinge Bible a sawi bakah kan tih chuanin heng zuk leh hmuam te hi kan sawi hian mi tam tak ten Bible ah a awm lo an ti thin a. Mahse Bible ziak lai hian vaihlo leh a kaihhnawih hi a la awm lo a ni. Awm se chuan Bible-ah hian an ziak ngei ang. Chuvang chuanin Bible-in a ringtute tih loh tur a sawi bak a thil sual thar, zuk leh hmuam, kuhva khawr ei te, damdawi hman khaw loh te, pawisa khelh te, hengte hi a rawn sawi tel a ni tih hi kan hriat kan duh bawk a. Tin, tualchhung Sunday School zirtirtute pawh zuk leh hmuam ti lo an ni tur a ni tiin Article 42na Section 225 phek 132 naah chuan a sawi bawk a ni. Tin, keini Lunglei District hian kan inkaihhruaina dan bu-ah hianin bung thum Section pasarihna Sub Number A phek Number paruknaah chuan ti hian a sawi a. Kohhranin member a beiseinaah chuan zuk leh hmuam leh Kuhva khawr ei leh ruih theih thil te a ching tur a ni lo tiin Lunglei District inkaihhruaina dan bu ah hian a chuang bawk a ni. Kha kha sawrkar leh kohhranin a do te a ni a. Tin, chu mai chu ni lovin kan khawmpui lian leh kan rorelna sangah pawh hianin nasa takin ti hianin kan lo chai tawh a. Kum 1986 February ni 22 ah khan District Conference vawi 21 na rorel pathumna chuan Licence holder te Licence holder te nupui zawng zawng te hi zu leh hmuam ngei turin a lo ngen tawh bawk a ni. Tin, kum 1991 February ni 23 ah khan District Conference vawi 26 na rorel pakhatna chuan Upa te leh rawngbawltu zawng zawng te hi kum 1991 chhung hian zu leh hmuam ngei vek tura ngen ni se langin Kohhran member te pawh ngen ni se tiin Conference hian a lo rel tawh a ni. Chu mai chu a ni lova, District Board rorelna sang tak chuanin Board vawi 134 na ni 24 thla hnih 23 ah khan rorel palina chuan District Conference rorel palai upa te chu zu leh hmuam ngei an ni tur a ni. Tin, rawngbawltu lak thartute chu zu leh hmuam ngei an ni ngei tur a ni tiin rorelna in a lo pass tawh a ni. Tuna kan an sawi tak khawvel sawrkarin a do mai bakah Kohhran te hian kan dan buin a lo sawi a, kan khawmpui lian leh kan rorelna dawhkan sang pawhin a lo chai mek tawh a nih avangin vawiinah hian Pathian in kan nih avangin Kohhran hote hian vaihlo leh a kaihhnawih lakah hian kan thianghlim tur a ni tih kha hmasa in kan han sawi duh a ni. Le, engvangin nge zuk leh hmuam ah chuanin thianghlim a ngaih kan tih chuanin Korin ni lo, Petera thawnkhat, bung khat, chang 15 kan chhiar chuanin a kotu cheu a thianghlim angin Nangni pawh in chetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u, nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, tiin kan hmu a ni. Min kotu chu Pathian thianghlim a nih avangin a koh ate chu kan thianghlim a ngai a ni. Pathian thianghlimin min ko a, thianghlim turin. Kan thianghlim theihna tur atana Thlarau Thianghlim min chantir bawk a. Chu Pathian thianghlim koh leh Pathian Thlarau Thianghlim changtute chu kan thianghlim a ngai a ni tiin Petera lehkhathawn kan chhiarah khan kan hmu a ni. Pathianin a thlarauin a mite ni turin min ko a, chu kohna chu kan chhanga Pathian thianghlim chenna in kan nih avangin chu kan taksa chu Pathianin a rawn luah tawh a, a luahtu hi a thianghlim em avangin Pathian in kan taksa chu a thianghlim tur a ni a. Chu chu Psalm number 93 changa ah chuan, Aw Lalpa, kumkhua in thianghlimna hi i in nena inmawi a ni, a ti a ni. Vawiinah hian Krista taksa te kan ni a, Pathian in kan nih avangin Pathian in chu kumkhua in thianghlimna nen a inmawi a ni. Psalm ziaktuin a sawi avangin nang leh kei Pathian kohhran ho te Krista taksa te hi kan thianghlim tur a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Kan kan pianthar hmaah kan mihring hlui ze tha lo leh kan thil chin tha lo te, kohhran leh sorkar ina a do te hi kan kalsan a pawimawh a. Kohhran leh sorkar in vaihlo leh a kaihhnawih a do nasa taka tih rem tuma a beih chiam a hi. Hemi hi Kan kalsan thei lo a, chutiang laka kan thianghlim lo a nih chuanin keimahni ngun taka kan in enfiah a pawimawh a, Pathian in kan ni tak tak lo a niang a tih te pawh kan in ngaihtuah te pawh a pawimawh awm e. Keimahniah hian Lal Isua Krista chu a nung tak zet a nih chuan Lal Isua Krista anpui te kan nih avangin Lal Isua Kristan vaihlo leh a kaihhnawih hi a ti ngai em le? Zu leh hmuam a ti ngai em le? Vawiinah hian Isua Krista chu ka taksa, ka thinlungah ah hian keimah hian a nung tak zet a nih chuan vaihlo leh a kaihhnawih te hian min ti buai tur a ni lova, chumi lakah chuan thianghlim tura koh leh a thlan te kan ni. Kohna thianghlimin Pathian thianghlimin min ko a ni tih hi kan hriat nawn fo a pawimawh a ni. Awle, Krista taksa kan ni a, chu chu kan thianghlim theihna tur atanah chuan engtin nge kan thianghlim ang kan tih chuanin thuawihna atang hian kan thianghlim thei a ni. Chu chu Samuela pakhatna bung 15 chang 22 Kan chhiar chuanin Israel lal Saula chu Lalpan Amalek ho bei tura a tih lai khan tu mah zuah lo tur leh that chimit vek turin thu a pe a. Saula chu a va kal ta ngei a, Amalek ho chu a va bei ta a. Chuan a hneh ta ngei bawk a. Amaherawh chu that chimit vek tura a tih lai khan an lal Agaga a nung chungin a rawn hruai a. Tin, Bawng pa te leh Beram thau tha tha te chu Gilgal khua inthawina tur atana a rawn hawn a ni. Lalpa thu chu Samuela hnenah a lo thleng ta a. Tah chuan Samuela chuan Saula hnenah chuan, Inthawina aiin thu awih a tha zawk a ni. Lalpa thu i awih lo vangin Lalpan lal atan a duh ta bik lo che a ni, a ti a. Lalata atangin Lalpan a hnawl ta a ni. Chu chu a pawi em em mai a, thu awih lohna rah a lo ni ta a ni. Vawiinah vaihlo leh a kaihhnawih laka thianghlim tura Kohhran hoten hma kan lak mek, kan han sawi mek te pawh hi zawm tur chuan thu awihna atangin chu chu rawngbawltute hian Kohhran member te hian kan ti thei a ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Rawngbawltu te, a Kohhran mipui te, Bible chhiar taima em em te pawh kan awm ang. Tin, a thusawi thiam tak tak leh Pathian faka lam taima em em te, zing tawngtai taima em em te, Pathian chibai buk taima em em te pawh tam tak kan awm ang. Amaherawh chu, chumi ah chuan thuawi na nun hi kan ken tel a pawimawh a ni. Chuvang chuan a ni, inthawina aiin thuawi a tha zawk a ni. Vawiinah hian sawrkhar thupek leh kohhran rorel zah chuang si lo, pawisa chuang si lo kan nih erawh chuan kan rawngbawlna nen hian a inhmeh dawn lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Sawrkhar thupek zawm hi khua leh tui tha nihna a ni a, kohhran thupek, kohhran dan leh rorel pawisa a Zawm hi piangthar tha awm dan tur te pawh a ni a ni. Chuvang chuan vawiinah hian nang leh kei hi vaihlo leh a kaihhnawih lakah thianghlim turin kan inngen a ni. He ni ropui tak mai, he ni pawimawh tak mai, North East India huapa Kohhran hoten Anti-Tobacco Sunday a kan hman atang hian he ni hian he ni a kan thuchah sawi hian keimahnia rah duhawm tak chhuah silangin Kohhran ho zingah hian Vaihlo leh a kaihhnawih laka thianghlim tura thuawihna nun kan neih a pawimawh a, chutiang tur chuan kan insawm a ni. Kohhran te hian Pathian rawn kan bawlna kawngah harsatna tam tak min siamtu chu vaihlo leh a kaihhnawih hi a ni a, a hma lama kan sawi tak ang khan District Conference ah te, District Board ah te rorelna dawhkanah nasa takin Kohhran hote hian kan lo chai tawh a. Vawi engemaw zat he thu avang hian rorelna dawhkanah sawi a lo hlawh tawh a ni. Amaherawhchu vawiin thleng hianin he thu hi A, Kohhran ho zingah hian hralh a tla lo em em mai a. Chuvang chuanin rorelna dawhkan te chuanin ti hian rawngbawltu te, bial hruaitu te, Kohhran upa te leh Sunday School zirtirtu te, heng ni tur te pawh hianin zu leh hmuam ngei ni rawh se tih hi a thu kal lai mek a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. He United Pentecostal Church of North East India Rawngbawla sang zawk leh zau zawka hmalam pana kal zel tur tanah chuan vaihlo leh a kaihhnawih hi a hnawksak lutuk tlat a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan rawngbawla sang zawk ni tur chuan zuk leh hmuam tih loh a ngai. Tin, Kohhran office a thawk tur te, Kohhran motor khalh tur te, Kohhran sikul zirtirtu ni tur te, chutiang zel chuan Sunday School zirtirtute, a bial hruaitute chutiang tur atana pawh chuan vaihlo leh a kaihhnawih laka inthiar fihlim tih hi Kohhran hoten a duh dan zel a ni. Zu leh hmuam, vaihlo leh a kaihhnawih sual a ngaih loh tlatna hi Setana bumna thang lian tak a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Kohhran upa te leh rawngbawltu te hruaitu hun rei tak lo ni thin te pawh hian sualah kan ngai lo thin a, kan han sawi pawh hian a hnial chu kan hnial lo ni mai thei. Amaherawh chu sualah kan ngaih lo vangin kan ip te kan lo ak reng a, kan chenpui reng a tikhan kan ti leh mai thin. Heng hi engvang nge kan tih chuan sualah kan ngaih loh vang a ni a, Setana bumna a ni. A thatna lam tan chhan tur sawi tur hre mang miah lo hian heng kan han sawi hian hnialtu, tantu hi an awm duh phian mai leh nghal a. Mahse, a that lohna lam erawh chu sawi tur tam tak a awm laiin a thatna lam erawh chu sawi tur a awm lo. Thenkhat ten an lo tih rei tawh chhuan lamin tikhan tan chhanah hmangin A, mite an lo hnial thin. Mahse, Setana bumna a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan taksa leh kan inchhung retheihna thlentu a ni a, kan budget thleng hian min tibuai a, a, kan nih tur ang pawh ni thei loa min siamtu chu vaihlo leh a kaihhnawih avang hi a ni. Kohhran ho zingah pawh hian Pathianina hman a tum leh Pathianina a buatsaih te pawh hi rawngbawlna zau zawk te pawh hi nih kan chak ve, a sang zawka ke pen te pawh kan chak. Mahse, he vaihlo leh a kaihhnawih kan kalsan theih lo vanga kan nih tur nih phak loh te hi a awm fo thin a ni. Chuvang chuan Kohhran hoten He ni pawimawh tak atang hian kan inbuatsaih thar a pawimawh em em a. Zu leh hmuam ti reng chung si a, Thlarau Thianghlim in min pawl tia ngaihsamna keimahni awm tlat thin a hi Setana hmanrua, Setana bumna a ni. Thil tul loah tam takin sum kan seng a, zu leh hmuam hi thil tul lo vah pawisa senna lian tak a ni tih hi kan hriat reng mahni selangin han sawi kan duh a. Kuva khawr, Tunlaiah hian hei kuva hring te hi pek khat cheng 40 A niin ka hria, ka hriat sual loh chuan miin nitin cheng 40 A pek khat man, pek khat a ei zel a, cheng 40 kha nitin a khawh ral chuan a thla khatah chuan cheng 1200 a lo ni dawn a, kum khatah chuan a sang hle dawn a ni. Tin, cigarette bawm khat cheng sawm ngai lo chhut leh ta ila, tichuan nitin bawm khat a zuk zawh chuanin thla khatah chuan cheng 1100 a ni ang a. Tah chuan kum khatah chuan engzat tak ni ang maw? Chutiang chu a ni. A sum sen a khawh ral hi a nasa em em mai. Mahse kan retheihpui em em lai pawhin hemi avang hi ni tih hi kan puh duh tlat lo mai te hi Setanan min bum a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Heng zuk leh muam kan tih te hi kan faten an tih kan phal lo va, kan fate mei zuk kan phal lo va, khaini sah dah leh khatiang an tih kha kan phal lo va, mahse an hmuh lai rengin kan ti leh bawk si a. Heng te hian chhungkaw retheihna, chhungkaw economics nasa takin a ti tla hniam a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, chungte chu he niden chen hian kan sawi tel duh a ni. Tin, taksa hriselna tichhetu a ni a, mithiam ten vawi tam tak an sawi a, doctor ten an sawi bawk a kan hre thin a, meizial tlawn khatah hian vaihlo tur nicotine eng emaw zat an awm a, mihring tana hlauhawm nunna atana hlauhawm a ni. Vaihlo khu, meizial khu kan chuap a kan hip luh hian chuap a ti bal a, kan thawk chhuah leh a khu te hian midang kan bula zu ve lo te atana a pawi a ni tih te an sawi thin, kan hre thin. Kan beng kan hria, kan mitin an sawi lai pawh kan hmu a, kan ngaithla ve kiau mai thin. Mahse, an sawi zawh rual rualin a ni tak alawm le, i bansan teng a tih tum erawh hi chu kan awm lo khup mai. Heng zawng zawng te hi kan taksa hrisel nana tha lo a ni a. Taksa tirimchhetu leh tibawlhhlawhtu, natna tha lo tak tak keimahni ah duhtu leh taksa leh hmel tizahawm lotu a nih avangin vaihlo leh a kaihhnawih lakah hian Kohhran hote hi Lalpan Kohna Thianghlima a koh ate hi i inthiar fihlim ang u khai tiin vawiinah hian kan han insawm a ni. Tin. Hmun thianghlim a awm kan nih zia ti hian han sawi leh lawk ila, Exodus bung thum changa kan chhiar chuanin Lalpan Israel fate Aigupta bawi ata hruai chhuak tura Mosia a koh dawn lai khan Pathian chu thingbukah mei alh angin a rawn inlar ta a. Tah chuan Mosia hnenah chuan, Mosi, Mosi, i ke phah ata i pheikhawk kha phel rawh, i dinna kha lei thianghlim a ni e, a ti a. Vawiinah hian Kohhran hote hi ti hian han sawi leh lawk ila, Korin thawn khat bung 12 chang 27 chuanin, Chuti chuan nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a pengte in ni theuh bawk a, tiin kan hmu a ni. Thuthlung thar Kohhran hote hi Lalpa hmun thianghlim awm te kan ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. I ke phah ata i pheikhawk a hlip rawh, i dinna kha lei thianghlim a ni tia Pathianin Mosia hnena a hrilh ang khan. Keini pawh thuthlung thar Kohhran a awm kan ni a, he kan awmna Kohhran hi Krista taksa a ni a, Krista taksa chu a thianghlim a, vawiinah hian hmun thianghlimah kan awm a ni tih kan hriat a pawimawh. Kohhranah mawhphurhna rawngbawlna hrang hrang kan neih te hi hmun thianghlimah kan thawk a ni. Lalpa hmun thianghlimah hna kan thawk mek a ni. Lalpa hmun thianghlimah kan awm a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chumi a nih avang chuan Lalpa hmun thianghlima awm te hian vaihlo leh a kaihhnawih ringtute min tikhawlo thintute Kohhran leh sawrkarin a do te hi Lal Isua Krista hminga kalsan turin kan insawm a ni. Tin, Setana hnathawh dan fing tak leh tenawm deuh mai pakhat chu hei hi a ni a, Sermon thar dawng reng, lam tul bawk bawk reng thei te leh thlarau lam hla sa thei reng chunga chung sia ngaihsamna deuh keimahnia awm tlat mai hi Setana hmanrua. Setana fin rawl a ni tih kan hriat a pawimawh tlat mai. Heng ti chung reng pawh hian sermon thar ka dawng tho alawm. Thlarau in min buatsaih a, hlim takin ka lawm a, ka lam a, thlarau buatsaihna ka chang tho alawm. Eng ang pawn ti awm ilangin ka chhandamna hi ka hloh chuang lo a ni tia ngaihsamna tlang keimahni a awm thin. Sorkar thupek leh kohhran thupek rorel zahpah duh miah lo thlarau mi intirau tam tak a thlarau lam hlah te pawh nasa tak ti ve thin te hi tam tak kan awm awm e. Chutiang kan lo nih nih chuan Setana hian min bum a ni tih hi i hre thar teh u khai. Chuvang chuanin kan awmna hi Pathian Kohhran hi Thuthlung Thar hmun thianghlim a nih avangin Thuthlung Thar hmun thianghlimah Lal rawng kan bawl a, Lal hna kan thawk a, Lalpa tanah ke kan pen a ni a. Thuthlung Thar hmun thianghlimah Lalpa kan chawimawi a ni. Chuvang chuan he hmun thianghlim a awmte hian haw u, vaihlo leh a kaihhnawih lakah hian i inti thianghlim ang u khai tih hi kan insawmna a ni. Tin, A tawpna ber atana kan sawi leh duh chu kan luhna tur hi khawpui thianghlim a ni tlat mai. Thupuan bung 21 chang 10 atanga kan chhiar chuanin Jerusalem khaw thianghlim chanchin kan hria a. Chu Jerusalem khaw thianghlim chu Lalpan a kohhran a mo thianghlim ni tura a seng khawm te Nakinah chatuana kan kumhluna tur atana kan chehna tura Lalpan a din a ni a. Chu chu ti hian han sawi la, Jerusalem khaw thianghlim chu Pathian ropuina nei, Pathian ena mi van ata lo chhuk tiin hmangaih Johana chuan a sawi a ni. Tin a enzia hi jaspi lung ang, crystal lung ang mai a tle a ni, a ti a. A kulh chu jaspi lung hmanga siam a ni a, a khua chu darthlalang thianghlim a siam a ni a, rangka darthlalang thianghlim ang mai rangkachak thianghlim a siam a ni, tiin kan hmu a. Tin, chu bakah chuan a khawkul lungphum te chu lungman tam chi tin reng a chei mawi a ni a. A kawt lai te chu rangkachak thianghlim darthlalang en tlang thei tih a ni a. A en turin ni leh thla a ngai lo va, Pathian beram no chu an khawn var a ni tiin Jerusalem khaw thianghlim chanchin kan hmu a. Chu khua chu A thianghlim em avangin thil bawlhhlawh reng reng a lut lo vang a, thil en tenawm titute dawt hmangte an lut hek lo vang. Beram no nunna bu a hming chhuangte chauh an lut ang, a ti a nih chu. Chu chu ringtuten vawiinah hian nang leh kei Kohhrana kan awm chhan, ringtu kan nih chhan chu a ni a. Chu chu rinna mita kan thlir leh beiseina kan nghah reng a ni a. Hei hi vaihlo leh a kaihhnawih avang hian kan lut thei lo ang tih hi a van hlauhawm em? I inti thianghlim ang u kai. Hei Kohhran hote hian bial tinah hian Pastor Quarters kan nei a, tin kan Kohhran Office te leh kan compound reng rengah hian zuk leh hmuam tih awih a ni lo a ni. Pastor Quarters ah te pawh hian mi tam tak zuk leh hmuam tih te hi an lo len duh loh phah fo thin a ni. Chung te chu ka ngaihtuah a, heng kan Pastor Quarters te leh kan biakin kan hmunhma kan office te chu mihring in a kan sak, mihring pawh vaivut a siam mai, mihring hmanrua mihring in a siam a sak, a luahtu pawh mihring mai kan ni a. Chutiang ngah chuan A vaihlo leh a kaihhnawih avanga kan lut ngam lo a nih chuan van Jerusalem khawpui thianghlim Lalpan chatuana kan chehna tura khawpui thianghlim a dinah hian kan lut ngam lo ang a. Chumi a lut ngam tur chuan haw u he Anti-Tobago Sunday atang hian i inbuatsaih ang u khai. Vaihlo leh a kaihhnawih lakah kan A thianghlim thei tur atan heng min tibuai theitu zawng zawng te hi paih thla ila, Lalpa tana inti thianghlimin chu khawpui chu thlirin Kohhran hote a thianghlimna kawngah ke i pen zel ang u tiin kan insawm a ni e. Lalpan kan za tana mal min sawmsak rawh se. Amen.